Umm Champhai khaw chhung helai Champhai vengthlang a ni. Champhai veng hming hi a hun lai chuan dik mah se tun hnu erawh hi chuanin a lai deuh hu tawh mai a vengthlang chhakah hian veng chhak veng lai te a awm a. Umm Champhai KFC ah i chawl ang chuan lah hian pizza hut a awm a. Hei lift te pawh a lift hi erawh hi chu hman tlak rih lo a ni maithei chawl duh tan chuan tah hian duh leh mamawh nei te tan chawlh theih dawn a ni keini pawh hian an hahchawl ve nge a nuam khawp mai a remchanga hei a eng tha bawk a a hmun hi. Kawng a lang ruih mai bawk a helai saw thil awr darna vel a ni aw ka hrelo te tan. Umm Champhai khaw chhungah kan awm mek a hei hi Champhai khaw chhungah ro ro chuan a veng lun lai ber leh dawr tamna hmun a ni a helai hmunah hian thawmhnaw chi hrang hrang an zuar a zawrhna hmun a ni a inchhung bungrua te tilaiah hian hotel chawngthu a awm bawk a helai champhai vengthlang area a ni hei auto rickshaw pawh a tam mai champhai ah hian. Two wheeler taxi pawh a tam mai. Umm helai hi Champhai Venglai a ni a chuan veng thlang thlangah hian Venglai a awm a ni. Tilai hi Jazz Fashion Designing hmun a ni a a neitu hi Pi Diki nia chuan thawmhnaw nalh deuh deuh thui duh tan chuan helai hi pan tur a ni tichuan birthday thawmhnaw te. Inneih thawmhnaw tui duh te tan pawh pan chi ngawt ang, a chhung kan lut thin ang. E nalh khawp mai hei, e khai a, nalh deuh deuh mai awm hei. E inneih thawmhnaw pawh an nei nalh, an thui nalh khawp mai maw. A ruk mai hei, an nia deuh en tur. Mawi khawp mai hei. An dawr hi kan fak sanghal a nih chu. An thui mawi khawp mai. Thawmhnaw hi an thui tlawm helai hian tlawm tak a ni. Pan chi tak an ni e. Champhai ah hian phai zawl a tam khawp mai champhai tih takah. Umm tuna kan awmna hi mual buh vum hmun a ni a zote kawng lampang a ni a chuan hei helai hnah sin hi a tam khawp mai a hei a hnah hi par tan a marawh chu par loh hi la tam zawk a ni a marawh chu october ni sawmhnu lamah erawh chuan a par vul chuk tawh tura ngaih a ni hei hnah sin kut hmanna atan a nih ka ring awmze nei tih hian an han tia terrace angin a kar a kal theih vekin an han siam a a nuam khawp mai helai hmun hi champhai mualbu vum hmun a ni. Champhai zote khaw chhungah kan tlan mek a ni tunah hian Champhai zote kawng hi a lian lem lo nain ah nuam phian mai a motor lian rit phur te an tlan tam lem lo a nih hmel e Champhai zote kan tih. Helai hi zote tih tak zero point chu a ni champhai zote champhai zote zero point lai a ni a helai tang hian tiau hi kem kua a hla a ni a tichuan ding lam hi tiau kalna kawng a ni saw lampang saw tichuan vei lamah kan kal hian hnahlan lampang kalna a ni ve thung a ni he lampang hi. Tunah chuan hna lan lam kan pan thung dawn a ni. Khitah khian khua a lo lang a, eng khua nge kan hre lo a. Keini pawh kan vawi khat kalna anih vang hian a khaw hming te ram hming te kan hre vek lem lo va, saisual palh pawh a awm mai thei e. Tihian hna lan kan han pan zel chu nia. Hnalan kawng hi a zau lutuk lo nain a nuam khawp mai a khi Mizoram heti zo em em tu tlang sang mawi tak tak scenery mawi tak tak kan hmu a a nuam khawp mai nuam tak a ni a hmuh nuam hle a ni. Tuna kan awmna atang hian ngur khua hi kem kua a ni a kan hre chiang bik chiah lova amaherawh chu khilaia khua lo lang a khi ngur han ngai ngawt a ni tak maw. Ngur khua tih tar teh ang. Ka hmu miah lo a chu chu lo ngur khua nia. Ngur khua ni turah kan ngai a ni tak maw kan hre chiah bik lo. A niang a dang khaw then te tur a hlawk. Ngur khua an thleng ta ngur khua pawh hi an changkang khawp mai hei rangva in hi a lawm nual a an khawlai vel pawh hi fai tha khawp mai ngur khua hi champhai district niin champhai atang hian kem 15 vel a thui a ni. Ngur khua tang hian champha eh hnah lan an la pan zel a ni ti hian kawng hi sawi leh sawi hnu len a lian lutuk lo na in khuar chhe a awm lo han chhe em em a awm lo va. Han bawl lai deuh te chu awm ve zeuh zeuh mah se nuam khawp mai ruah hi sur dawn em ka hre lo khi khua dur khawp mai ngur khua he hei tractor hi tangkai a ni ang tractor kan hmu nual mai kalkawngah hian. Zanah kha in sak a an ti ve pang deuh hle mai. Eh an lo sam nasa mai kawng hnim vel an sam fai a ni. Ngailung chu nal khawp mai. Kan hma mi saw vapar kua a ni a tunah hian vapar tep a ni helai kawng hi B R T F bureau enkawl a nih hmel a a kawng hi helai chu chhe ve khawp mai marawh chu. Kawng a khuar chhe lutuk awm lo va an vil hneh vel viau mai biaro lampang awmna a ni helai hi aw sawlai khua saw vapar khua a ni a vapar hi eng zah nge an ni ang tunge a hria. Hetia a lan dan mai hi chuan vapar khua hi in zan hi zathum khua vel a nih a rinawm a saw kan hmuh ang sawn biakin saw helai atang hian pakhat pahnih pathum pali biakin pali chu kan han hmu phawt mai a chuvangin ah kohhran hrang hrang an ding nge nia nga. An biakin hi a lian tha viau mai a kan hre chiah lo a chuan hei vapar khua pawh hi khaw nuam tak a nih hmel e umm vapar khaw luh dawn hian lungphun a lo awm nual mai a a inchhiar zuai zuai tiang damlai mual thangkhaw thawng. Kum 62 an Gingkhawgung Gingkhawgul kum 60 an lam sual mai thei. Buh hi phur sangkhat zanga an thar ni tura ka ngai ka hrethiam chiah lo. Tawng hi tlem a inlang lo deuh hlek a chuvang ka chhiar lo mai ang. Kan chhiar sual palh ang. Lungphun heta hi hei sakei te pawh that a nih ka ring sakei leh eng nge rul te pawh that a niang an phun ni hi nikua thla khat sangkhat zakua sawmkua phun a ni a umm hei an nu nau pawh rual viau a niang hei ahh buan singkhang simna tih te a nia ah ka chhiar thiam chiah lo ka lam sual nih pawn hriat thiamna ka ni ngen e umm tichuan hei. Hetah hian U P C Vapar Local Council ten lungphun an lo phun a, kum rei lo te a lo ral hunah ka kir leh lohna tur kawng chu ka zawh dawn si a, tiin Jacob-a lehkha thawn bung 16 chang 22 an lo ri far a. Tichuan hei heta hi lawmlung lawmlung dawh a ni a, phuntute hi ngul siam lang. Thawmte, Tinngaihthang tlawmte, Lamsingi, Edomaningi te, Awisiamliani te, Tingngaihliani te an ni. Lungphun hi ni 13 thla kua, ni thum thla kua sangzakua 85 an phun a ni. Chuan hei chu Kohhran lam lungphun nge Hawng it ka nu an tia. Vum ningi vum ning kum 72 lungphun a ni a heng fate hming an ziak a lungphun hi ni hnih thla 12 25 an phun a ni hei helai hi damlai mual lo ti nia ih eng nge damlai mual tih hi damlai lung tihna a ni em damlai mual tih hi damlai lung tihna nge ka hre thiam chiah lo. Ih kan zoom deuh anga chhiar sual ka hlau deuh a ih lo chhiar mai ru aw hei chuan he lungphun hi ni 21 thla khat sanga zakua 65 an phun kha a ni he hemi lungphun laia la piang lo hi chu kan tam tawh ngawtin a rinawm e. Umm helaiah hian lungphun sap hliah mai ni lo hei a chung awm thlap mai a lo awm a kan bel chiang ang hei hi Reverend F R Daniel Dal Siam Mung G G S C. Tih ni a sangkhat zakua sawmriat atanga sanghnih 13 inkar a ni a. Pian kum hi ni sarih thla sarih sangkhat zakua sawmriat niin First Profession ni 30 thla nga sanghnih paruk a ni a. Final Profession hi ni 11 thla hnih sanghnih 12 niin Ordination hi ni 15 thla 12 sanghnih 13 a ni a. Ni 21 thla 12 sanghnih 13 ah hian a boral a nih hmel e. A pa John Van Vankhango let a ni a, nu hi Monica Sinzadim Sangam pasal numei Sangam pasal pahnih numei pathum a ni a, tichuan a nula ka chhiar thiam chiah lo min hrethiam dawn nia hei hi han chhiar ula in chhiar thiam zawk ang ka ring mi ropui khawp mai hei hi mi ropui tak thlan lung a ni tih chu hai rual a ni lo a ni tichuan saw saw ti lai saw china khua kan sawi kha umm va par khua kha inbel chiang teh an nawm hmel khawp mai khi eee khaw nuam tak tur a ni helai khua hi. Seng khan heti lang maiah hian biakin pali kan va hmu a, engpawh ni se eng kohhran te nge awm erawh chu kan hre lo kan vawi khat kalna a nia chuvan kal ve duh te in awm takin kan han Va par khaw chhung thleng leh ta a e hei va par pawh hi an khua hi changkang riau hei motor lian te pawh ding riau ruau mai e kawng chu an nuam phian zel mai hei. Khulai kan thlir a biakin pakhat kha a ni phawt mai a va par khaw chhung kual ve ngat ngat khawp mai va par khaw chhung hi a kawng a kual khawp mai kual ngat ngat tak a ni hei kan hmuh ang hian a kual ngar ngar khawp mai a khaw chhung kawng kual tak a ni kan sawi tawng khan helai kawng hi B R O enkawl a ni a hei an tang riau a ni helai hi hei helai hi eng leihlawn nge ka hre lo va chawlhbu tui tho lui bridge tui tho lui bridge a ni helai hi maw helai atang hian hnah lan hi he champhai lam atang kal hian km 15 a ni a hemi chawlhbuk te an lo siam a ni Vamarnapa thlan kawng hi ding lamah a ni a kan thlir hman rih dawn lo a ni tun tumah chuan a mawi khawp mai helai tlang te khi aw mawi tak a ni ziah chawp a ni lo hei hi Mizoram a ni. Mawi tak a ni. Mawi em em. Hnah lan lut dawn e. Umm hnah lan ram chhung kan lut ta a. Hnah lan hi in zariat khua vel an niin an sawi a. Pawh ni se hnah lan khaw chhung kan han thlir leh zuai zuai dawn a ni. A nuam khawp mai. Hnahlan hi an lar na em em chu Mizorama grape wine siamna hmunpui kha a ni a. He grape hi an thar tam em em mai a, MP thlan lai vel pawh khan Hnahlan Growth Society kha lar viau a nih kha. Chumi hmun chu vawiin hian kan thlir dawn a ni. A remchang chuan. An grape winery hmun te a siamna hmun vel te kha thlir khan an tum anga a rem thei dawn em ka hre chiah lo a hnah lanah hian bawng ek kha tam riau a dai vel a. Bawng an vun nasa anih ka ring. Chu a ri nasa mai. E thianawra khi Hnahlan chu lang ta ruau ruau mai le. Hnahlan. Umm Hnahlan tih pawh lo intar ta. Hnahlan khaw chhung kan lut a. In hmasa ber kan lut ta e. Umm hmasa ber kan tlan pel a. Thir phei zel ang. Hnahlan khuaah hian rangva in a tam khawp mai a chuti rualin concrete in nalh leh mawi tak tak pawh a tam a kan sawi tawng khan in in zariat vel an inchhal a a zawng zawng hi chu kan thlir zo vek seng lo vang a eng emaw lai zeuh zeuh kan thlir dawn a ni Nalawn khaw chhung he lirthei pawh tam khawp sawi tawng khan Assam type kan tih mai a chung rangva bang tile a chhuat thing zai hi la tam viau a chuti rualin concrete in tha tak tak pawh hmuh tur awm nual mai Hnahlan khaw chhung kha kan la tlan zel ni tih hian khaw nuam tak chu a nih hmel Hnahlan hi an mi cheng te an zo khawp mai a. Mizo pa tak tak Mizo nu tak tak te kha an ni a ih Hnahlan hi Burma ram nen hian kan in hnaih viau hmel e ka chiang chiah lo eh khawthleng pawh nuam hei kawng pawh zau phian mai khawchhung kawng pawh hi black top vek a ni a. Aw biakin pawh a lang va va mai. An internal road pawh black top vek an va ti tha ve aw. Eh khaw chhung kawng pawh a nuam viau ve. Lai hi Hnahlan. Hei dawr te pawh a awm a nawm hmel viau mai umm hnah lan kan thleng ta kan thlen in tur kan pan mek a tunah hian hnah lanah hian tourist lodge a awm a kan hmuh ang hian cottage hi. Pathum a awm a vip room kan tih hi pahnih a awm a a hmun hi nuam em em mai a a view a la tha a tihian hei hi self help group ten an enkawl a ni vip room hi mi building pakhat hi sang khat a ni a vip room vip building hi pahnih awm kan tih tawh kha a bak hi chu zariat zel ni zan khatah a view a tha a a thlifim pawh awm nuam khawp mai a helai hmun atang hian khaw chhung pawh hi a lang chiang viau mai khaw chhung pawh a lang chiang viau a ni. Hei lodge atang khan chuan khan view a tha a hmuh tur a tam mai a a lang rei rui mai ni marawh chu chhum a zing a a lang kim tam thei lo va a hmun hi nuam khawp mai ang lodge hmun hi Hnahlan tourist lodge hmun. A ni a hmun hi nuam khawp mai cottage hrang hrang a awm a helai hna lan lam zin te chuan tlawh chi a ni area te pawh a tha hei keini pawh khan an riak a nuam khawp mai a man pawh to over lo ve a bulah hian hei. Khaw chhung tui tlan phe tanky kha lian pui mai a hnahlan hi tui lamah pawn hniang hnar viau a ni hnahlan tourist lodge bul khal a ni a kan hmuh ang hian hei tourist lodge hi cottage pali a awm kan tih tawh kha hei hnahlan hi khaw nuam deuh mai a lo ni a. Field pawh khu an nei nuam viau mai kan hmuh ang khuan. Thalai leh infiam mite tan pawh hmun zawl tha tak mai an nei a hei ti hian thlir kual ve hrim hrim tiang saw saw ti laiah sawn helicopter tum hmun an hna lan tumpui kan ti ve dawn a mi helicopter tumna hmun kha laiah sawn a awm bawk a. A panna piau Mizoram khua chuan intodelh khua tak an ni awm e tihian kan piah mai khu hei tia kan hmu a kan piah mai khu tiau lui kha a ni a a lehlam khu chu Burma kha a ni tawh mai chuvangin Burma ramri te pawh awm khawnuam tak mai a ni tih kha. Hria ila a tlaw te pawh tlawh chi a ni Mizorama grape thar tam khua grape sawrna khur neitu te kha an ni umm vawiin hi September ni sawmpakua sanghnih leh sawmhnih panga a ni a hnahlan winery hmunah kan awm mek a ni tichuan. Hnahlan lar chhan ber engtin nge grape wine kan tih grape an thar te hian sawngbawl tih kan han en chhin dawn a ni ah hmun pawh nuam khawp mai a hei hei tuizem lian pui pui emaw kan tih hi grape dahna a ni a umm e vawiin hi. A grape tui an sawr ni ni lo hlauh mai a. Hetah hian grape tih fai sa khan han dah ta a han han on a en her a hetah hian lo luang tha ta a ni. Chuan saw lai in kal theihna lam kha leh a Chuan heng barrel ang deuh hi enge engtin nge in kawh hei hi? Ah tanky kan ti mai. Tanky 24 awm. Umm hna lam grape an sawrna hmun kha a nia. Hei barrel lian pui pui kan hmuh te hi grape tui dah khawlna kha a ni maw chuan hei pakhatah hian enge capacity 11000 bl a nia turu khawp mai. Tunah hian Hnahlan grape sawngbawnna hmun winery hmunah kan awm a, tichuan helai tih dan velah hi hei ka bulah hian pu rawngbawl a awm a, ani hian an tih dan te engtik kum atangin helai hi an rawn tih te leh an tih dan tlangpui kha min han sawi sak theih chuan a lawmawm ngawt ang request deuh tawp mai tih ang. 2007 niin ka hria tan a din kum hi maw hei chu ka chiang chiah lo a chuan hei hi en ta ila umm kan lo indah hnawk deuh hlek a parcel vel hi kan hnathawh buai lai umm hetlai hian grape kha kan chhung that a chuan hetah hian a lut thla a hei hian ihh. A fe vel leh a hnun a maw hang vel kha hetlai hian alo paih chhuak a chuan a tui leh a tui vel ho kha hetah hian a fe te pawh tla tel tho a a grape a kha hemi khawl hian a pump chho ta hetlai chhungah hian a lut thla kha chuan zem ah hian umm quintal sawmkua zem khatah hian quintal sawmkua ang vel kan pump lut ta maw ni khatah hian zem khat hi kan thawk hman vel tawk a ni. Aw a ni chu tichuan ni leh tihian grape ching hi chhungkaw inzah vel nge awm ang? Umm grape ching. Ka van sawi thei chiah lo A ni leh engtin nge hei grape hi a kg in lei tih na nge kha lai tih dan K kg ah kan la ta maw chuan umm cold storage ah kan dah phawt a cold storage atang khan hetah umm her her daih a awm hunah kan inla thla a kan her thin. Chuan nih hetah hetia thlai chhuah hianin ih enge bottle a liter chuan sawi ka sawi ve thiam chiah lo a a bottle kha chi hrang hrang a awm tang a liter ah engzat ang velin nge in pek chhuah tih thin. A eng a engtir pek chhuah em? Chhuah khan. Heta bottle tawh hnuah maw? Aw. Eh a bur te leh a lian hi kan nei maw? Chuan a lian hi 750 ml a nia liter khat a tling lo deuh hlek a nih chu. Chuan chu chu 350. Chuan hetiang ho hi a a tam sia her chhung a rei duh ve. A season ang deuh a ni ta maw a her pawh hi. Tun hi her hun a ni lo tihna. A zo tawh. Engtik hun vel nge her hun deuh? June chho vel khan ka in her tan ang. Ani chuan hei barrel ringawt pawh hi pahnih pali paruk pawh sawm sawm pali sawm pali. 20 pali kan nei. Pali awm ta. Heta in her hi ni mai ang. Enge in thlah zo thak thak thei em? A zo thak thak chu ni mai mahse kum khatah hi chuan kan ti zo hman bik lo maw a sawngbawlna nen khan. Chuan ani hemi thawktu engzat nge awm chiah u? 15 kan awm. Mahse tun chu hnathawh tur a tam loh vang hian kan kal tam hrih lo pahnih te kan kal a maw? A bottle kha heta ni tih hma zawng a tur bottle a tum ho a kha. Aw. Kha kha engtin nge tih dan tlangpui deuh. Helaiah hian hei hei bottling line a nia. Heta a pui lo lut a takah hian. Aw tah hian an la lut ta. Chuan hetah hian a lo fill ta maw? Hei hi bot a thun a ni maw? Aw. A lo thun ta hi bottle a thun a. He ni hi hei ka hriat mai lo. Hei hi bottle kha rawn tawp phei ta a. Aw. Chuan ni nei veng pawhin an siam hian enge alcohol content a hi eng percent vel nge? A percent hi chu eight a lo forty fourteen in ka hria keimah hi chuan ka la hre chiang lutuk lo deuh maw? Ka eight percent vel kha ni thin deuh khan ka hria maw? Hei bottle te lian deuh te e helai hi bottle a thun theihna tih a ni maw? Aw chuan tah hian hei hian hemi khawl hian a lo sil ta maw? Aw. Chuan hetah phei leh a thenin an lo hru fai a. Helaia tui ei grape oil in thun a kha helaiah hian a chhinah hian a chhin a lo awm ta. Ho kut zat aw. Aw. Chuan hei hian a chhin kha a lo vuah a lo sil ta mai a. A ni chu. Hriat loh lam hi chu hriat loh ve thei deuh mai nia. A tangkai hle tih ka hriat hi chuan ka tangkai pha tlat. Tin a chhungah hian zir zuk phal a ni lo va. Zuk leh bawm hi tih phal a ni lo va. Chuan hei hi a label a ni maw? A label te hian lo awm thap a. Chuan ka tan hian an pack a, hei hi pack sa nge pack na tur? Hei chu pack sa. Aw, a a chhunga la tak awm tawh. Aw. Nihna e ni chuan. Chuan a nih hemi pack khatah hianin bottle engzat vel nge? Bottle 12. Vawiin hi September ni 19 2025 a ni a, tunah hian Hnahlan khuaah kan awm mek a, chuan Hnahlan grape sawngbawlna winery kan tlawh dawn a ni. They welcome to Hnahlan Winery tiin lo inziak a, a area pawh hi nuam khawp mai a, kan hmuh ang hian hei eh chenna la ngai loh chenna ngai loh ram fan chu kawr sen leh hling phiar chu khumin tiang ni chiah lem lo mahse chenna ngai loh ram fan a nia hlawk thlak viau mai Hnahlan hi eh chhungkaw zariat in zariat vel chenna hmun nia sawi a ni a a khaw mipui te pawh kan han bel chiang a an fel faiin an polite em em a ah an hawihhawm khawp mai khawpui chhung pawh hi fai viau a tin hnim thlai thing. Hi an uar em em a, hei hnah sin kan tih mai te a hna hming hi ka hre ve chiah lo va, an uar a compound hi an nei nuam em em mai a, tichuan kan hmuh ang hian hei waiting shed te lo awm a, hei a tlaw tu dang te pawh an awm ve a ni, marawh chu vawiin ni hi grape sawr ni a ni lo va umm. Mi erawh chuan tam vak lo a nih hmel. Tin, bottle thawn ni hi a ropui lai ber a nia chu pawh a season lo van chawlh lai a ni a, an pack sa te erawh chu kan thlir thei tur a ngai ila. Chuan hei helai hi Hnahlan Winery Mizoram tih a lo inziak a ni. Tihian hei heng lai hian ah inthiarna hmun te a awm a. Tin, kan hriat tur pakhat chu helai uaina ring hmunah hian zuk leh hmuam tih kha a rem lo a ni. Hei a bikin zial zuk te phal a ni lo va, kan hmuh ang hian hei helai hi grape lo lut te an bukna hmun ni ngei tur a ngaih a ni a. Tichuan hei kan hmuh ang khan An hmuh ang hian tih hian hei hi grape an rawn dah a her tur an dah thlakna hmun an bunna hmun kha ni heta an inher a khami helai hian a la fe lo chhuak a a tui a hnuai tla kha khu mi khawl hmang pawh an heng barrel ah hian an pipe chhawng a ni heng barrel te hi barrel satliah an ni lo va grape tui sawr an dah khawmna a ni a liter singkhat Sangkhat a leng a ni. Hengah hian tichuan hei ti hian eh a bengvar thlak khawp mai ti hian aw tikha i sil fai mek a ni maw? Aw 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 a ti fai hau tak awm mang e aw aw ti aw tikhan Hian an thun a, umm hei hau tak viau a ni chhunga hi hian luh a tihfai te ngai a ni tanky hi umm chuan saw saw lama saw bottle engemaw zat a awm a kan sawi tawng khan vawiin hi hnathawh ni a ni lo va ih chuvang chuan hnathawk hi an awm vak lo va hei hi bottle ruak a kha a ni a bottle ruak ah hian hei helai khawl hmang hian an an thun a. Chuan thuna chu grape an thuna kha he lamah hian a chhin a lo awm leh a ni. Tah hian a chhin hian hemi khawl hmang hian eh a lo chhin zung zung mai a ni. Tikhan a chhin zung zung a, a chhin zawh kha he lamah hian a lo phei a, an lo rem a tichuan a la bel heng te hi. An han ziak a, aw ziah sa hi an han bel ta zung zung mai a, kha la bel te an bel zawh khan hei he lamah hian parcel ah an han thun ve leh thung a, tikhan bottle hi bottle lian leh bottle te a awm a, ho hi an pack tawh sa a ni a tihian saw pack phei thap mai a hei hi hral thei a an pack zawh tawh ho a kha tihian an hral chhuak thei ta a ni hei mawi khawp mai umm han kan duh tawk dawn anga keini pawh hi Hnahlan kal takah chuan Hnahlan ti Hnahlan tu hmun hi tlawh kan chak a, kan hlawk thlak viau a ni. Le, khati zawng kha tun tum Hnahlan Winery kan tlawhna chu ni se hei, kan fate ho pawh in min han tlawh awm a ni, vawiin chu. Chuan James a nia, eh Awmtea, Judy-i te min han tlawh awm a, Awmte zara. A hun hmain min hmuh tir vawiinah hian ih an hruaitute pawh hi han kawm kan han duhin kan chak viau marawh chu hnathawk mi an ni a, an lo feh zo hman a, remchang hmasa berah helai he hna lan uainari lo din chho dan te leh an tih dan phung tun leh hman deuh leh tun huna an dinhmun te pawh kan hre thei turah ngai ta ila a tha awm e, remchang hmasa berah kan kal leh ngai te nih chuan Lalpan rilru chuan ka inkawm leh thei tur a ngai la. Lai uainari hmunah hian in hi ih a awm nual mai a, in sawmnga sawmruk vel hi a awm a, hei hi aw khilai khi aw cold storage aw hei manager awm na maw eh a ni chu vawiin hi hnathawh loh ni deuh a ni an tam vak lo va. Bottle a thun ni ni lova grape her ni kha ni lo bawk sia umm kan duang pawh kan hre kim lo deuh mai thei tichuan an din chhuak a maw manager te ho aw manager ho te hi training a kal reng te an ni bawk a eng eng emaw tin an zin chhuak ve bawk a a hralh chhuahna tur te buaipuiin khilai hmun ami khi Assam Rifle ami aw ni e Aw khi ti lai khi Assam Rifle an awm a ni. A tul thut a eng emaw han buai deuh awm pawn tlan thlam han tur force hnaih riau remchang ang reng thiam mai. Umm ti zawng kha ni ta sela hna lan uainari kan tlawhna chu tun tum atan chuan kan duh tawk ang a. Ih keini pawh hi kan blind em avangin zawh dan pawh kan thiam lo comment dan pawh kan thiam vak lo. Marawh chu mi thiam zawk leh a ngaihna hre zawk ten ngaihnawm zawk leh bengvar thlak zawkin An la rawn chhuah thei turah beisei ila, tun tum atan chuan kan duh tawk rih ang a, thlirtu mipuite inzavaiin Hnalan Winery hmun atangin mangtha chibai buk chu a in bai bai phawt a niang chu le, zavaiin mangtha rih u le.